Vawiin August ni sawm paruk sanghnih sawmhnih paruk a ni a Sunday Pathianni a ni a hei kan khaw futsal ground ah hian ka pa te ho nen family in kan kal a hei tunah hian a te ber a hmu a. Chuan a dawttu hi hei mi motor nge a nia chhar hlauh mai a hei aw hei motor hi lawm a ni chu hmeichhia ti lo hian chuan hei ka fapa te hei aw a nuam min ti em a nuam min ti em aw Brandon a aw a tui hal a aw in rawh Eitur te kan lo keng lo va saw lai pawh sawn eitur a awm a aw chuan nuam an ti khawp mai hei nu pawh an gym khi a chhuat vel khi a chhuat vel khi a tha tawh lo tlat mai a a tha lo tih mai lo maw mahse eng nge niang enkawl lutuk loh deuh a nia maw. Chung nei se ka duh a open gym a nih na maw ih tihian aw chuan thla kan la kual ange. Umm an block hmasa phawt ang e chuan kan nu hian block ve tum a hei ani phei chuan ah a edit nasa thei khawp mai a kan nu phei chu thiam zawk mah a hei hi khaw tawn tir a nia kan khua leng khaw tawn tir a nia umm ui te an awm a nih hi hei lungdar road lungdar lampang a ni aw. Umm a ni a tian kan in atang pawh hian km hnih dawn a nia hemi pawisa lamna hi maw tichuan km hnih chu tling lo deuh ang km khat vel chuan la vel aw chuan nuam hian ti khawp mai a hei kan chhungkua chuan vawiin tlai phei chu kan kal a hei ni dangah chuan an leng ve nasa naupang te pawh an pian ve nasa thin a sunday leh vang nge a ni aw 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 nga ti nge aw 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 kawng i kal dawn lo kal rawh ui khan a seng che lo kal rawh umm. Lo ka rawh bawihte lo ka rawh ui hi lawm vel tuk a ui hi kan neih sak duh lem lo a enkawl hi ih eng nge nia enkawl satliah mai mai kha chi loh kan tia chuvang chuan umm. A tha aw hei ka fanu pawn thla la ve tawh hei ka fanu aw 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 a nuam em a nuam lutuk maw Nuam khawp mai a nuam khawp mai tih bak hi sawi tur a vang reng khawp a hei vawiin khua hi hei a dul deuh ruih mai a hei maw khua hi dul deuh ruih mai a ball te kan lo keng ve lo va ball te pawh kan nei ve asin mawle volleyball te kha lo keng ila tha tur ania umm kawmah Brandon a kha hnai tawkah ka lo la teng Brand. Brandon ro hlu zual hei eh khai a Hei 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 oh kan la fuh chiah e nuam i ti em Bye bye ti rawh. Umm umm Aw Brandon ni ngei tih a hei ani pawh hi thla ruk a tling dawn a tun nilai ni ah hian a u chiah Elrai kha hmeichhe naupang kha kum hnih. Naktukah hian a tling dawn a birthday a ni dawn a kum hnihna thla thar ni 24 ah hian a u a u ber sarai hi kum ruk a tling ve dawn chiah a ni kum hnih a kum hnih ang tep te hi chuan a inthlau a mahse a year ang tak kha chuan a dik thei lo va an aiin an naupang hret zel hlawm a. Saw lai sawn saw tinge kal saw dar khua te ni mai thei a ni hei ui te mi hian lawm khawp mai a a seh hlauh ang che aw bawihte aw chhaih loh ula. Chuan hei te tui aw tuikhur te a awm a hei hei tuikhur tui welcome to leng public fountain a tia ah. Tui tuikhur ah public tuikhur khawtlang tana aw tuikhur an siam ni awm tak a ni chuan hei pawl phat mai a tui pawh hi thianghlim lutuk lo mai te khawlai mi khaw chuan in ngai chiah lo helaiah hian he lampang atang hian hei in in eng nge niang eng nge niang in theihna tur an siam hei sawi sawi maw. A tep te pawh saw saw an dah saw. Bawihte kawng lai awm suh lo kal rawh. Hei pawh ui saw ngai nal tuk a saw pawn lamah kawngpui ah sawn a awm a. Bawihte lo kal rawh. Ah tuiah te khan a englo ang tih ka hlau. Kal miah suh aw tuiah te hi tla ang. Nia tuiah hi tla ang. Hei hi. Vengkhua in tawp ber hemi lungdar lampang tawn tirh ang a nih zawk chu ania saw lam saw biate tlang ania saw rawn lang det det chu ral vawng tlang ania saw mahse ka phone hi tar deuh hlek tawh a zoom hi tha vak lo va bawihte lo kal rawh khatah kal tawh suh lo kal tawh kha ui ui hlir a ngaihven a tichuan a nu in thla la ve dawn nge ni umm. Thla la tute hi kan la ve leh chhawng dawn a mawni aw. Umm tih kha ni phawt sela next ah kan hmu leh dawn nia.